tun kar kan rong bol na chanchin mai thlak tur thu pui chu isua tan ril tram tin in Australia ramami Peter chanchin ani kumsang ni le somni pakhat sabat ni khat chu kaborchur 7-day Adventist Kawran member te chu Anthian Peter baptisma chang tuya tanga lo chuak chho che chu hlimin an awrola atharau lam thil zon chu amuta tuna chuan kong thazok zo in bul atan thardon ta ani Peter hi kumsari mi ani lain Australia rama Brisbane an school panakia akalai chu karin aron suwa kar chuan meter somnga chuang ma chu asu thlengdor ani zang thalin atlua tharuk chung chu ni ko hrelovin amutareng ani chutianga ni ko hrelova om ranglai chuan api chuan chandam ani lawang ti a hlawa ti chuan baptisma achan theidan tur chu alo ngei to apui ve a an sa ko pui tu na danin pui thiam chuan ni ko hrelowa let rang chunga chuan tui a the theta veteran ni khwa alo hriat ta ka chuan car accident chuan aril ru lampo a khoi teleni ti a hriat theini thil eitele in thiar dan te nen lam chuan athara zirtir angaya jegle cherlama po har satna anei ba ka mi thil soite aman thiam mai thin lo bok ani chutiang taka har satna te nei chung chuan chhel takin kumriat chung chu azir chhaungat ngata chuti hun chung chuan apin achang chuan bigina ain khom pui zau zau thin ni Peter chuan bigin in khom chu nuam ati em maya pathian in chung lama tui halna ape ni in ria chu chuti pui tlin ngei adua chutianga tan chuan tharau lam jin kong azo tan ta ani kumsom puruk ani in apin hena chuan jingdu zoka in khom theidan tur azota Sunday ni baka in khom turin api chu angen ta fau mai ni anu po in chu remati saka ti chuan pi te in khom nalama chuan karto pa voinga emolai anin khoma in rin zana avoi khat Sunday chuna avoi thung Sunday tlai avoi khat anin khom le thina ni kumsom chong ma chu Peter ten bik in rang chuan klokwal thina nupui nein fanu pani aneya mystery na tokin thilda nate asiam thina chutianga asiam lai chuan 7 Adventist Kawran chanchin hi ama ador tu Adventist mi pakhat nena tangin a hrelau maya hunaliam zera Brisbane dai film lama Adventist biak in omna kiang hnaya Peter te chung chu anin sona an chen atanga rel chol mun an kalkonga hian Adventist biak in hi amuni tin thrina chuta in khom chu enge mo ang o tin angai to thina ni sapatu khat chu biak in a kar lo thleng lai ti chu amua thilom je hriat chakin ani po chu alut ve tangot me Kawran member te chuan hlim me lom takin Peter chu an lo tong song lama Sabbath school class ate tilve turin an som liama chuta thian thar te charin in khom bana chuan tu emote chuan a hong tur chu karin an thla zui tangalani Peter chu akar le apo aron khom ador le apo aron khom te selmaya Kawran mi te hi an nel omin mi an ngai sak em maya hei wang hian he biakina in khom tur hian min hi thlatani tin asoi chuak te hialani Peter chuan church pastor nen Bible zirna an nei duna Bible an chiar chuan tharau lama tui halna anei chu du tok nga ta in ain hria avoi khan atan athil momo zong te chu Isua amuta ani Bible zirna anga nimphum ngeya baptisma changa Isua hena thinlung hlan turin du thlanna asiam ta ani tuithe manga baptisma chan khachu ni ko hrelowa awmlaya chan ania enge thil thengpo a hrelovani tuna ero chuan mani du thlan na ngein baptisma chanchu adu ta ani isuan felnanga ya ril tram ne tui halte chu an enga thole an la tlei don sia mathai bunga changruka asoi ang mai khan ani po hlimta em mai ne 13 sabat tholom manghian Australia ramle South Pacific Division chunga emine Isua basin thu cha chu pondar zawzel ani dona in thil pek te hal tak le thane mai tak to turin kanin som ani